Awle hei vawiin chu tlabung lamah lungsen atangin kan kal a tunah hian tlabung panin kan kal mek a ni tlabung hi keimah bikah chuan ka vawikhat kalna tur a ni a kal chak em em mai a chhan chu ah tenge te hmuh pah hianin remchang dawn em mai a ka ti a. leh kan chhungte hmuh pahin entir hei hmasa motor in an kal mek a kawng pawh a tha viau mai a ah nuam kan ti hle a ni tenge pawh ka zuk hmu nghe nghe a video hian ka rawn dah lang dawn a ni. Aw hei tlabung chu han lut ta a khawchhung chu nuam khawp mai hei helai hi chu tlabung a ni leh lo kan la lut leh lo hei chu tlabung thlen hma chawngtui tih vel kha niin ka hria umm tha khawp mai aw he. Tlai chu kawng a chhe a nih hi aw hei kan insawh ve lawp lawp a tichuanin insawh ve lawp lawp a anmahni pawh kha in insawh ve lawp lawp a tiang chuan aw tichuan kan tlan zel a khaw pakhat hi kan hmu hlawl mai a. Chu chu tlawhbawng khua niin kan hria a ni. Tunah hian kawng hi kan bo emaw kan ti a, kan bo lo a ni. Tichuan tichuanin hei khawchhung kan lut hei khawchhung kan lut tawh a ni e chuvang chuanin e chuanin aw motor khalh tu hi awm e sa a ni a tichuanin a ropui hle a ni. Awle, hei kan commentator pangai a buai vangin ka lo in rawlh a ni. Tuna kan hmuh lai mek hi in sak lai a ni a, a ropui hle dawn niin a lang bawk a ni. Tunah hianin kawng kan tlan phei zel a, right now we are here at some friends in there. Hei tuna bazar kal dawn a ni. Vawikhat la tur a ni a. Kan driver hi tlangval a UMS a ni a helai khawchhe velah chuanin an king ve a ni mah hi hnung lamah hianin kan thiante kan thawhpui te an awm a bye. Helicopter kan ti mai dawn lo helicopter tum na awm em awm e setah hian umm helicopter awm khi lah khan helicopter in ti mai dawn lo hnung lampang te hmang rawn ti lang la bazar ah te i u pa i u bazar ah te pawh khutah kan ti lang dawn e hei keini te pawh kha aw khutah kan kan in ti lang dawn e bazar ah. Vai. Nia tu kum khan an ngawk ve deuh hlek a. Vai an lo awm a ni. An sem leh lutuk a maw tha zual hi chu. Helai hi Zion veng e. Zodin veng maw i pel ta tih lo ni zawk a nih kha. Kan thleng ta a ti dawn maw ka ti. Te pawh an zawh i lo maw? Zau lampang a tel lo maw? Zau pui ang maw? Aw mawni le. Aw aw aw. Aw he lampang hi kawr phei chhuah kawng a ni a tichuan tin tunah hianin damdawiin ah eh damdawiin lam kan kal dawn mek a helai hi B B a thihna boralna kha damdawiin hi a ni e tichuanin bazar lam pan chuan kan kal ah kan tlan zel a ah tichuan kawng kual hi a lo awm a. Chuan motor pawh chu a kual ve nghal a chuan keimah pawh chu ka nuiin ka hlim hle a ni tichuanin kawng ah hi alo awm phei zel a ah tichuanin ih bazar pan chuanin ah pan din takin kan fe mek a tunah hianin ih. Maw? A ni a, tichuanin thlang lamah khuanin tuipui kha a awm tawh ta a ni. Tikhuan kur e khaw tuipui a ni a, ahh leh khuanin tenge len te kha a awm phei tan ta a. Tichuanin hei hi aw tenge a. Tengge a vai chi nia tichuanin umm khati zawng kha ni leh phawt se la nga dang ka rawn tap awle Good aw ka hei kan morning hmu lut ta a Tengge good morning kha an ti thin a Khawnge helai Tengge pheiah pa hianin awm lo ni maw tichuan keimah pawh good morning ka ti phei a. Tichuanin hei Okay then um Good Okay tonight morning ka dah tak tak dawn dah dah ropui lo sap tawng thiam ka ni ka dah tak tak dawn nia helai hi aw BB a kal phei na thin kha ania and tenge BB is equal to pawng pawng buai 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 is equal to pawng pawng an tih la kha nia helai hi tichuanin hei an phei zel a tichuanin chakma ho khan tam hle mai a mizo chu tlem te khan lo awm a tichuanin helaiah hianin tenge pi kha kan zuk hmu nghal a nih chu mak tak tak a ni ni em aw hei tenge pi ngei kha ka han hmu ta a tichuanin tenge awm em tiin ka han zawt a. A awm e inah lo haw chiah kan lo kan call ange a ti a lo in hre tha em em mai Umesh te nen hianin kan hlim hle nuam kan ti hle mai a tichuanin saw lampangah sawn missionary kai te a awm a chu chu kan va kal dawn a chuan mizo rama darkin hmasa ber tih te kan va hmu dawn a ni chuan motor atang chuan kal zelin a han hawi kual vel a mihring kha kawng sirah hian an lo awm a tichuan kawng sira mite pawh hi chakma tih te kha an lo ni ta a. Hula mipa khuan pawisa chhiar zet zet mai a kawr sen ah khuan eh kawr engah khuan chuan helai kan ah pita pi te ho hi chawhmeh phur te lei te an ni a tichuan helai hian Ronaldo ah kawr ha lo awm a mahse amah ha chu Ronaldo a ni lo a ni tichuan chanchin thar chu kan puang zel ang a helai hianin auto a lo awm bawk a. Tichuan helai hian he he aw tiang vel chu a ni a. Pang pawh tam khawp mai BB a awmna thin kha nia BB kha kan lo en thin a heta tangin tak a tak ngei ah a tak ngei ah BB a awmna te bazar na te kan zuk hmu ve a ni e BB kha e. Pura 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 kara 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 purun var run var Bawng e. Aw. Purun var hi chil phei vek dawn a ni. Khi khi Mizorama Dakinpui hmasa ber a ni. Kinah phei lamah aw rem ang em? E pawi thei nen tah hianin kan chhuk anga kan la mai dawn lo ang tawh. Ui vung vung mai. Hei Mizoram a dakin hmasa ber the first post of post of a ni lo the first post office in Mizoram tlabung a ni. Aw tichuanin lai missionary kai a ni a ka pu ah sap upa leh pu buanga kha lai hian helai kaiah hian an rawn chho a tichuan helai hi tui len lai kha chuanin khalai ah kan luh tlak tirhna atang khan chim thlap zel a tui kha tam thei em em mai a ni ah tichuanin lai hian kan zuk chhuk a ah tichuan kan hmaah khuanin pu kal mek a. Khu pawh khu zin tur a ni awm e a sawi dan hmangin tichuan helai hi eh tih khan a chim vek thin a helai in pawh hi a chim vek kha a ni ta a. Ah chuti chuan naupang te lo chho in lo chho leh lo in eh thir kua chuan a lut ta a aw tichuan Peter hi ka kal hmasak tir a Peter pawh hi hmanhmawh khawp mai a bazar nge nia a haw dawn tih kha kan zawt lem lo lai a kawr phelh a rawn chho bawk a kuhva ei tawm tawm a tui tih hmel hle a ni helaiah hianin ah zin tur ho ah Bangladesh a zin tur ho te an ni ang chu ah kan hmu a tichuanin he phone te an en ve a ni an duh dan daih lo awm ve rawh se kha chu pawi ka ti lo va tichuan lai hi missionary te lo ah kai chhohna kha a ni a khawlai khu aw khute khu pu buanga pawh ka hmu a nih khu sapu pa nen aw khu khu an rawn chhohna a ni a lai khu ih kalpawhna lawng an ti mai a khu khu sap tawng chuan boat an ti a ni chuan mar boat an ti mai a khu khu ih kalpawhna a ni a hemi hi bungraw phur a ni umm tichuan hetah sulsuri tih te malsuri tih te ah khanin tikhan an bazar a an haw a tikhanin ihh chaw te an va ei ve an inah khanin tikhianin chakma ho kha an ni deuh tlangpui ta zin ho hi mizo chu an awm meuh lo a ni helai kan hmuh phak chinah chuan aw tichuanin Ang a han ti tih hluam a eng eng emawni ka han sawi ve a aw Pu Buanga te chanchin te pawh kha kan rilru chuan ka han ngaihtuah a eh kan ngai em em a ni tih kha ka han sawi duh bawk a ni a aw helai ka kawhna hi an rawn chhohna tak kha a ni awm e tichuan an lungphun te pawh kha tui lianin lo la bo zovin tunah chuan lungphun pawh kha awm tawh lova A chung hi kan dinna chung hi tawngtaina a ni bawk a ni tih kha ka han tarlang leh zuai a ni e, kan lawm e. Aw helaiah hian ka pu hianin lenkhang a lo zar mek a, lenkhang ka zar i tih i hria a ni lawm ni? Rose a rawn ti a, tah hianin eh lo ti nghauh nghauh mai a, tah hianin nghakhing te, awtpa te, nghasar bar tih te leh Ngha ek tih te pawh kha a man a ni lawm ni? I hria ni lawm ni Rosni? Aw hei ka bunga hmarcha rawtna lai ni hi. Hemi manah hian Chengsa sawma lai ka pek a ni. A lum e. En phei la. Lo chuang ve rawh se tikhan panin. I rawn tel ve dawn em? Aw hei ka bunga ah kan buai hle mai. Tunah hianin Tenge awmna an kal dawn mek a, Tenge ah hi chawhmeh thut rawtna a lo hre tawh a, Tenge tui min lo phone sak a, kan hmuh ngei ngei ngai ni. Tih inthu kan chan ni lawm ni Rose. Helai ah hian khawlai ve hei helai tlabung bazar khaw nge Nagoriji tuke bat vel a. Ka ring tawh thin a. Helai ve hian tuke bat vel tlabung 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 bazar ah hian khawlai nge tlangpui thu a awm a. Zu hre lawm ni. A hma pawn an sawi tawn lawm ni. Tuna kan hmuh mek hi naute awm lai hi aw hei hi hei tenge kan hmu tawh dawn e tenge hi e kan chi mai a ni maw kan chi mai a ni boxing ah khan tel ve a ni aw hei tenge pi tenge pi an chi mai ve a aw chi mai ka ti a chuan tenge pawh an chi mai a a hmel tha khawp mai tih tur chu a ni tenge a hei football ahh. A zir a tenge a pi hian a kal tir a ha enkawl thiam khawp mai fel khawp mai tenge pi hi hei chawhmeh an zuar a ni awle hei tenge pakhat zawk tenge pakhat zawk thla an lakpui mek a. Hei Tengge pawh lo bye bye a. Tunah hrih chuan Tengge hi a khaw hmuna awm nghet te anih avangin thla an lakpui lo a. Tunah hian Tengge pakhat zawk hi thla an lakpui mek a ni. Aw hei an fel a ni mi hi an fel thin a. Tengge pakhat zawk pawh a hlim khawp mai. Video te a tawp tawh a, hei tunah hian Tengge nen thla kan la a ka rawn dah a ni. Tunah hian a tawp berah hian Tengge te unau aw hei.